silai mu pakhat nei tai la target pakhat hi tum tai la ka thel na chan sa sang du ni ma se silai mu phirin an phu ta target kha amua fu mol chom do ni chu risk management thaber ni tu na lai chuan mo chu kan zirtir ni tu na po hian tun episode hian kan startup som pakhaten kan thang chwa pa te hmaa an Chengrang anon kaw don ani tin kan show hi inlo thlir to chuan in shet thawanga kan soinon le anga startup kan ti hi Chengrang ani a tin Ngenmu kan ti hi investment kan ti nia chumia chuan sumai ni lo advisory kan ti te partnership te kha awama tin entrepreneur kan ti hi pasal tha kan ti te kha ni a ti chuan atobera chuan investor kan ti kha kan thang chwa pa te ani kan show organizers te hi Tharthilthlentu tili le Zonet te ania tili Tharthilthlentu Entrepreneurship and MSME Support hi Mizo mani kutke din tum te tan liaw NGO din ani tuna chuan haxli le journey de kan so manga kan pasal tha te hian Mizo Stock Trader Consultancy and Vandin chwa pui don ani hlawm u sangni pariat khan apache bike RTR hi singria din kalaya kumso ba nu achon sing khatin ka hral thei thong em thir siam me ning ka hre ton chu chan ma se kha singria da kha TVS company hian loda ta zokila kumso panga nu achuanin nuai som pokoni dei tong hei hi chia pu mani lo hei hi stock market kan ti chu ni mizo te hian hlut na thok chok thei thil le hlut na thok chok thei lo thili kan la hriatthiam lo thini o khati khopa richa nei tha kanram economy choi kang dor thei tur kha keini mizo sarkar le mi mal hian kan lo ngai ven reng em in thir ho tang o mizo te hi literacy a chuan khita kan oma ma se financial literacy ai ro an niam ber pol kan ni india ma phei chuan among pha pathum te jinga mi kan ni a india notice a phei chuan kan lang lo sim simani an niam ber kan ni chu stock market phei chu mi thiam chaw ina ang khoi ture mo kan tia asen reng reng hlau ture mo kan tiang deuh khan stock market chu kan hlau ani tro mizoram din mui an thir ve re teang han thar chhuale han in todel na kan nei box si lowa kan bung ruwa te chu phai lama train kan chok lu ta ti chuan kan sum le pai chu achhuak ta dur mai ni ti chuan kan ram chu mizoram chu luang chhuak economy kan lo ni ta ni kha mizoram har satna ni luang chok economy tang luang lut economy ni na thein turin stock market thil poi model ni chuan jang keini Mizo Stock Trader hian chumi den chan chuan Peipung master class kan on chop chok ani Mizo tong ngei stock market zir theina technology ma son na wang hian he stock market poi Mizo te ban phaka om to reng ani tuna kan on Peipung master class kan on kaltum tu hi India ra ma he tiang che chin om lo ni thil thar hlak ani theta kan Peipung master class kan kalpui dan tu chu gamification course ania level system te om do ni simulation practical live classes thleng kan nei do ni chon completion te kan nei do ni level system a chuan level 1 2 3 4 omang sang zel do ni chuan completion a pe chuan college completion school completion course student completion thleng om do ni chuan simulation a chuan in virtual mani nuai khathi pe pun dan zirang chu kan kalpui do ni ti chuan hemi an zirthiam chuan kan ram hroi tu ten ron la ni don sum hian na a tho tir dan anon zir do ni chu kenin kanon chop chu keini hi Mizo Stock Trader kan nia ke hi Huxley Elconly kan nia sabi sub broker kan nia ka partner hi ke hi joni laram dina cho kan ya derivatives bi ka hian NISM certified kan ni ti chuan keini Mizo Stock Trader te hi Instagram ate Facebook ate YouTube ate milo contact theang kan lo me le asir berchang kan chan le meng afangai inom waran ba fair fa te pani kan man dinga mo kati man hiala kat kala amuta kala cheng tuila to ka a thadon le mai Mizo te tun naya akhotlang aramanga kan boi pui em chu chia puam te khe puam ti te ku watol ruk smuggling te gold tol ruk smuggling te Mizo te hian hausak wat kan ja kan amaro chu akong hi kan shasi lova ani lo hey financial frauds kan ti te tamte me mi in bum mang kan tiang chi chia pom te po kha example thata kan yanga Mizo te kan dutu sam ang chi kan ru kan chak ang kha in ron
thlen tir don niin ka hria a thadon le in ka hria chuanin aska zo nan lut taila Peipung master class aniam kha Peipung master class kha a fees engzat nge ni ya ti te ka shadu a tin stock market hi in soyang khan mizo thalai le ale ka thiam tak tak zinga po hian kan trade shuwa kan investment hi an claim money demat account ne kan an ti de be chu chir tham claim te ni ta population atanga chu chuan omami so slide chu Same slide chu kan ne ya. Imponita sa demat account ne te be chu kan an claim ma mizoram a hian kha engtin nge ti sanin tumdana kha mas Peipung master class atang chau khan nge ni mi hi engtin nge stock market e invest hi a hi mani tin engma unethical lovani ti te thil lo thon ma lovani ti te viewer so hi engtin nge khata khanin min theyang han soite o Financial thil lampang chu regulation noi tam tuka masabe chon regulation an shia tangai ni stock market thil reng chu SEBI regulation an ta ni chuan SEBI regulation noi tang hian zirtir nai chu akal reng thei ni ma se khami zirtir na khan zirtir dan dikhium ve ni aru ta tanga zirtir hingai ni hosak thut na kal kong an kal ai chun aru ta tanga lo zirtir hi basic foundation hi kein chun tu kan du ni chumi tang chuanin kein chuan school ate college ate kha tang khan ron thur chua kan du ta zo kan catch them young policy yang deu in chu kan ron tum ben chu ba cho ama sabe chuanin financial regulation hi apoi mon te chu fraud and shit lan le shit on post financial regulation feka hian ron base se kan tini chu kan student kan lo nei to nuala an ni po kan shil chu financial regulation hin na sa takin kan shilani chu fraud case and shit lo na turin itakin nan tuna hian kanu mo ka pa mo kha noi khat stock market invest ve ta che ka titani ka han soing yala minol puitan common man kan ti mi van tang stock market ta ril tak nang mani anga zuk shalo te tan kan engtin nge an sum kha an enge ni aven himna investor protection ang chi khat tiang ang an safety net kan tiang chi kha om chuan chu an hria du ka ring han soilok teu safety net a chuan I demat account na poisa om hi SEBI hianin Engtin stock broking company a I poisa om hi stock broking company kha adu du in auti chingpen thailo ni chumi chu apoi mo na chu I poisa demat account na manglo om kha I account na after 3 months ate aron let zelang chu tiang khop chon a veng him to ni ama chon om lowa tun hnaya ron ti tharani chu I demat account na poisa om an man lo sim chung chu aron let zelang chu ven him na that tak ani chuan SEBI hian mi puinol pui a ven him na hian kha stock broking company khan lo tla chudon po ni se responsibility an nei ngei turani di adana om thlapani chu SEBI regulation a hian om veka chu a save lu tukani a chan chu kei ni hian kan lo lu chil rei ve to a save zia po personal pon ron zo ro sai kan chil thei lu tukani ti kha kan sai du bokani ka a presentation po a tha in buat sai na po a tha tok le ti siata hei mizo te hi income tax pelo kan dia ITR kan file ngai lowa chu wang chuan hei mizo wa chuan le khathiam deu te po hei financial awareness a hian kan hu fual ve dewani kan poisa kan man da na po kan du zat ATM atrai kan draw kan du zat cash in kan manga du zat kan transfer kha binding on velo wang khan ti khan kan du da nai kan manga hemi income tax petchin ho chu ni khwal sia tir chang khan income tax petul khan anin prepare khan ti khan an sing hal ta ni ke ni chu khat yang lam pang zonga khan financial awareness si kan lamamo viau maya tu nei ron soita ka khan institute ang khan in kaldon tina ni ta tro entinan nang mani khan awareness in lo penga min lo zirtiranga low invest du ta se broker ang deu khan demat account hona tanga heta hian invest la hemi hian switch la katiang zong kha in buai pui don nge nang manin awareness in penga khamin hnuah chun an manin on risk in heta hian daira heta hian tila
ti an mani market watchin an ti ve thei don nge ti lai te kha min sil fia theim oh kan chang mai nga ka pan na hi kan all ring e student kan nei nol to an kal dan hi dang a then chu a ka en kol pe lo we le tu thalo kha min lo pui me ro u dinom chin ta ni kha chuan responsibility kan la chin ta chu ti ni lo wa ke ma in ka trade du en ti ni chuan hi company hi thani le ro kan in guide chen chuan chuan ke ni hi chu tiang chuan kan kal ve ti na ni lifetime guide kan pe ti nai zo lifetime chu lai ya tak chu in guide na khan fee te khan em engzat nge ti lai ta ka kha guide nan free anei lem lo ke ma ni chuan kan student te pay chu a thon lewin kan guide a chan chu an mamo ke ma ni personal history thang pay chuan in guide tu nei lewin kan lo te rei lu tuka mizo tonga le khabu lampang pay chu kan nei lo ru kha ha sat na kan to kan ni kan kalna po hian kan anui za thlak lu to ka tiang zonga chuan ma se kha tiang kha an nei ve lo nan mizoram tan hian kan ti ve ani ye kan sei do ni Peipung master class a thadon khop mai ke pon ka hriat voi khatna ni mizo tronga zirna chu ani khati khan class in nei puya a hran pain a le khabu khan in pei to em lei chu thei chiang khan emo o tu na tu na hian second edition hi kan chutir meka a chuak chep tuang tu na tanga rei lo te a chuak theang soibel le du lo ka chu hei tun lai khovela mizoram stock market consultancy firm te pon ong ve ni loma amaro chu helaya hian risia sang e me maya athenina an soidan phei chuan entinan chu mizat chu ka invest chuan a return kha after 1 year chu mizat percent ti khan fixed khan an titani chu lai demat account po hong lovin ti khan kha risk ka sang talu tuka khang ho anga khan chuan thil ti chi poni lowanga chu nang mani ya khan ronzir ve du taila engtin nge a course fee te a duration te chuan classroom nang mani classroom kan ron kalanga khatiang khan kan ron zir don nge in lama emo mi boy tak te pon lo om theya in course kha chim ven du sia online class te ani lo pon nang mani kha physically in vakal chila tuition kan no point tuition kan la ang deu khan khatiang khan zirtir na te don thei dan o mem o ka lo chang mai nga a presentation kha ela hian mi lo ti lan sa he kan kal pui he dan kan online class ing lo dan tu nei ta ni hian stock market po hi company stock emo share chi sang leile shal na mun angin kan soi thei ani alema kan mu ang hian BSE le NSE kan stock bazar na mun pui chu alo ni ta a an share man pu atlo ma changa ataw ber thlangin a om ani question and answer India rama kan stock bazar chu BSE or NSE Nasdaq o hei kan course kal dan deuh chu nia gamification le interactive thei turang berin enge an mani kha all man lawin siam kan dua khami khan an mani ya thiam thei na pa ka lu rupe na ha pe do na ka kha karon kan course on kal pui dan tu chu ta hei kan level whether nia level 1 a chuan khi tiang hian enge investment chi sang te khoya tinga ka invest hiang ti kha level 1 tang kan guide chawanga kan level kha sang zel don ta kan level san da na zir zel khan a course apo kha advanced zel don izo tin hei ba ka hian hei level 4 te om ta level 4 a phase on practical kha ni to na ta ni practical tak to kan emotional control dan te kha tiang zong kha kan khoi to do na ni chuan hei level 1 level 2 hi basic ang te ka han kal puya level 3 le level 4 hi advanced ang te ang kal pui ni ti kha soi du ni chuan a fee hi all level 1 le level 2 hi tuna hian sang thum zanga in ka kal puya chuan level 3 le 4 hi sang li kan tia chuan a combo pack ang deuh khang kan ti hlawm deuh ta sang ruk zanga pahi ang kan tia ni Johnny hemi in profile sheet in lon sema hian ni combined revenue hi no som pasari in profit hi noi li la singa lo ni ta hi kimi master class atanga in mu khange ni investment in ti tanga in mu kha o kat eng lawa hemi lo ti lan sa nang mani investment in investment kan ti ba ka khan kan student atang te le ka tiang progress song kha kop vek don ti dai zo revenue top kha fully revenue kha ani le 17 lakhs hian
17 lakhs a hian Engtin hi nge investment atanga in income kha roughly pon ministry theih 17 chu ni lo deuh a en lo Revenue zawk 5 lakhs ang khan Engtin mom 5 lakhs ang khan sorry revenue 5.4 lakhs 5.4 lakhs Engtin kung in income from trading stock trading kan capital hi la claim ta chuan e kan capital a khan kan la invest ria profit kan la book lo ta thena chuan chu ala running mek ta chu wang chuan kha kan la share tel lo zawk mama zawk ani chu kan investment return a chuan a chan chu la run sia profit kan book huna chuan kan estimate thema se kan la book si lo wa ala current zel ti na ni chu kai mani asset holding tu na kha sang in ti na ni mo a chan chu kan en khon stock market the trade kha inan fuck view profit kan en khon noi li le singa kha lo ni tame ka ngai tu a khulai vela kon thom no dor siam tha jok mai nge mo ga ti amaro chu ti inventory ka ti sorry asset chelai lutna tam tak nei nei tu ka nga ya kha inzat vel nge tu nei nei minshil phalem in reveal phalem kan review kan disclose phal chi lo he chu mi lo hriatthiam don nia ka chu a personal de hlek awangin ole chuan ma se kan Engtin kan portfolio ko lai chu ka shilang 76 stocks vel chu kan ko lang company som sari pro kan diversify ti nan chu diversify ti khayan manga ta khan mi pui alo thlir tu te hian diversification om zia portfolio diversification om zia kha mol mang de win an hriatthiam thei tur khan min soifia sakla ka duatin enge atul na chan kha stock market a amo investment na diversification poimona kha an hriatthiam thei turin khong in an soifia te le silai mu pakhathianin hlok target party silai mu pakhat che nei ta la target party tum ta la ka thel na chan sa sang du ni ma se silai mu phirin an phu ta target kha amua fu mol zum do ni chu risk management thaber ni tu na lai chuan mo chu kan zirtir ni tu na po hian chu wani stock pakhat chawa target hit tu mai chon stock som sari pen target hit tu mila hit tur kha tam lu tuk chu kan zirtir na ni ma se kan mi company som sari parwa khanin a thaber kan chun a thatur kan rin kha kan thlang chuak tho ma se khami ta khan I a fu mol chu om don ti kha company som sari paruka khan company som kha lo bankrupt thut ta se ta chi thut ta se company som ruk paruk khan profit an la nei chon kan la lok don point ti na mai o ki ta ala san pui don che kha viewer ten shia se ka do khalai point tak khamo chon ani le Ngenmu Nuai ni hi lo peta che vela engzat nge min pek let sharing zat nge in farma han min pek let vet he don ti kan shadua tin engatan nge in man don eng build nan nge in man don ti kha kan wa chak ve o nuai ni kha kan man na tura chuan hemi e-learning platform LMS platform kan ti ta chumi chu ta chuan in chumi leinan chuan kan manga chumi chuan course content a develop nan te kan mang le zelanga achan chu original kan du box ya chuwang chuan marketing ate kan manga chu kan man da tu chuan kan potentially kan shia kai mani hian chuwang chuan kan future valuation poi kan shia kan chan dan tur kan shia kan kon fi ni chuwang chuan share pack thei tura chuan tuna nuai nia chuan 2% thi kan phe thayang tha kan ti 2% in CAGR in base zat nga ni kan growth projection hi exponential kan mang ta a heta hian standard deviation 1 2 angte ka asu khlek dan tura hian projection te kan nei veka exponential growth projection man ava sang do ve exponential ni chu ani thei tlatani stock market a chuan ma se ani lo thei thoni o ni lo thei chu tak chu ba se risk kha kan consider thoni chu mi chu a standard deviation kan da na chan chu ni le tani asu khlek na kha o a standard deviation in zat vel nge standard deviation a chuan 98% probability angin kan lata hei hi kan growth projection 5% confidence level vel in me hei ki kan swing high le swing hollow don kan best case scenario 15 lakhs me kan chan dan tura kan base ang ani chu a growth percentage ang noi som panga a worst case scenario 8.99 lakhs vel mo kan capital hi chu kan veng him don ani chu tiang khop chuan kan confidence ani in confidence level en chun min deuh ti der me a ke chu kat
jury pui te win ngai tu te sia pu Joseph le pu Robert te kan min em ni 2% a chan oh kha kan ka thian te puro sia ma phei chu hemi lama mi expert tho ania ani kha kan han ring deuh chaw ta ke ni kan bangbo ang renga helama chuan chu wang chuan pu robata pu ro sia ma han min chuan kan min chu ni ve deuh mayang lai chuan in ron zir vek don nia che te kan bel lok anga ta kan invest cheu bok donia 2% kha englowin ti taila kimi in growth projection a best case scenario kin thleng don ta se a worst case scenario kan ti ache theyang ber ang khilo thleng ta se 2% kha thatok lo ve thei thawa chulai chun 5 vela te ngumiang 5% vela in dreams among ngumiang hemi chu short term projection nia heta tang kum som panga le chu kan latin zone phei chuan in allowance khal sposo asang don lu tuk ting kan sia ni chu wang chuan kan tol thei lo kan potential hi min hiat sak ro khong ai takin ti kan cha do ni ala in offer zat kha ta kan host pizo ni kan lo record se kha comment thei chun de maya ke jo kalome ti khan kan du to kan ni chuan 2% lai kha hniam ber 2% pani kan nei ta a buk chu angai don ti na ye chu wan chuan in ring to kem in muin ring em ring to khop mai mulo thut thei boka tero mu thut thei boka engpon ni che in one pitch chai kan lo me ole